buaiin hini somni thlasom sang ni somni pakhat ani a nimin pia mai khan Sairang tlawng luya kan kala video masa khan luimoi khua in langkai luya Balu khol manga an lak chhuwa dan karon da to kha ani a tun tuma chuan Sairang in Balu an lak dan karon tilang ve thung don ani ole helai hi rail kongina aron tan tlang na lai tur le rail station tura an ti lai kha ania kan veilam phei vel hi chu an lai dar na sa to hle ani ti chuan kan ma a veilam peng phei hi leng pui airport kong ma mi Tlawng dung kong ania ke ni chu Sairang lama kan liam thladon ani tlawng lui hi tun lai hian al lian vewem ti te Balu la an tamen eng angin nge Balu tun lai nan lak ti te kan en ho don nia helai Sairang kho chunga petrol pump kha ani a Sairang po hi airport road airport kong ani to lo wangin tam tak chu kan kal khat le toinarin oma chu wangin Sairang kho chung te po an la thata zelila helai hi Sairang dor kon tun ma a hotel le thingpui dor awmna lun na lai ber kha ani thina ti chuan kan ma ding lam hi silchar road kon pui lam pheina kha ani a ti chuan ke ni tlawng lui lama ti hian kan liam thladon ani kong pui atang hian tlawng lui hi hla lo te ani a Sairang le a chheh vel khua te hi tlawng lui a tuitla an om te hian an tlawmngai an ha thei em maya an fakawm tak zetani kan ma a lungphun var khu kan hmu thei anga khu sang ni le som pasari kuma Sairang tuilen ber trum chhin chhiahna na an lungphun ani a helai hi aron chim chin ani khami trum khachu alian khop maya henglai thla zong hi chu tui khan a chim thavek to ani hei Balu atam khop maya helai hian chek na sa hle maya hei tlawng lui chu alang ta a Balu la le phur po khu anom nual maya motor po ding nual maya
tui pawh rin ain alo la tam khawp mai khu khua a tha in ni a sa bawk a alum hle ani thlan pawh a tlan a sa khawp mai Sairang lampang hi chu lum hrim hrim a helai tlawng thei chu lum tak ani tripper pawh khu tam khawp mai a Balu laksa pawh an ngah khawp mai a bum ther thur mai Balu la chuan lo tam khawp mai a lung pawh tam hle mai a hei an beina sa khawp mai ni sen sa ngoya chuan a ha thlak khawpang a sa bawk a a lum bawk a hei ni hliap hnuaiah chawlbuk hnuaiah an lo thu thap hlawm mai a a lum hle ani lung pawh a tam khawp mai khu ta khu thenin an rawn thiar a chho bawk a a then hei an lot khat bawk a tui a la tam khawp mai tui pawh a la nu a sulai kan hmuh chin bak saw tun trum tun a ri chuan motor pawh a kal thei ri lo ani a lum sia a ha thlak khawpang le khi lamah khian khi Balu la an la tam mai a leipawn lang hnuai ami Balu tha kha an zuker a an zu hai chuak a tikhian a hrikna an tunga tikhian an hringal ni deuh mai in a lang a hi vum ther thur mai helai hi thing zai tam tak mi pahnih in khi ta tangin an rawn tawlh thla a tui thiam ti taka an huai in an pui khawp mai hei thing zai a hlawmin an rawn tawlh thla ni lung a tam khawp mai hei helai an ho tu pakhat ka biang biak na le ka kumna soi chu lui mawi khua le hmun dang dang a khawl hmanga Balu an hip chhuah dan ang kha an ti ve lo te kan zawta an hruai tu pakhat chuan a kha tiang kha kan ti ve lova a phal pawh kan phal lova heta in hlo le na thaw tur mi tam zawkin kan chan thei nan ti hian lawngin kan thiar mai ani ti in min changa khawl a lak chhuah le khawl a hip chhuah kha an phal lo bur ani pawl tha tak le felfai tak an din ani awm e tin lawng hi engzat chiah nge awmang ti a ka zawh na chu za chuang fe awm ti in min chang ani lawng pawh a lo tam rem rem tawh khawp mai